ole masa in thlir tu te chibai ka bu le vek chewa tu tuma chuan hei Aizawl Khawpui chhungah thil mak rap thlak tak mai aron thleng thar le nuk mai na hei hi akan thlir zui le don ani ya engpon ri se a tun lain Mizoram chhungah a thil rap thlak pui pui a thleng chho mek zel ani chu kan hriat vek ari nomani chanchin thar lampanga po ni hei tuna kan mu tur ngat phei hi chu a taxi chhungah khanin mi pa le mi chia kha han che bor bor mai ni hei hi aron viral na sa view kha ni poni se a video kan en zui photang men दूध दसल कपू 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 o tu na mi kha ni kha kha aron viral na sa view ani engpon ri se a tun hna ya po hian ani a Mizoram chhungah hei Aizawl Khawpui chhungah ngat phei chuan a thiang ang chi kha mu tur hi atam tak zet to ni ani tin mai zan tin mai hian Aizawl Khawpui chhungah hian han vak velila mu tur hi atam viau to ni chuanin hei news ta te po ni a heta Google lampanga te po en theina oma Mizoram din mun abik takin Khawpui ber Aizawl Khawpui din mun po kan hriat vek ari no mani a thalampang ai chuan a chhelampanga hmasawn na akal chak chur churamoti tur khopa neya entirnan thalai nuna ngat phei chuanin a hluar view ani thil tha ai thil thalo lampang kanin ti mu chhawmoti tur khopa neya thalai tam tak nun na po ala chho mek zel ani engpon ri se rui thei thil te po neya rui thei thil ni lem lawa te po accident kan ti te ruang chhar kan ti te tual tha kan ti te khami pelama khan he ta thil thalo lampang thleng khanin ani tin mai hian azual tial ti lo thei ani lawani chuan tura kan huang chi motor chhungah hetiang hian mino anol puina an hmu tur po khan an hmu dor ani tir hret po khan an zak to mi lawani tiang hian an duna hmun a khan an che bor bor zel to ani chu tiang khop chuan Aizawl Khawpui chhung bo ruak hi bon to ani ti kha alang chiang ani he tiang te ani wang hian thei chen chena chuna tam theng ber kanin hril hriat tama thil tha le changka na tha zawk te po hi kanin zirtir tam hi apoimo til dor ani ti hi achiang reng ani hei tu line YouTuber then khate pon an da thin ani an channel ate pon da ani ya nula le tlangwal thalai tam tak te na thok pe si lo abik takin nula tam tak na thok pe si lo poisa du si khatenga ani lo lampang zonga in zuar kan tiang chi te an tam chur mek ani hei tuna mi te po hi aron post kha ne ti hian Aizawl Khawpui te po aron soidana hian a hriat chian hmel view moya he hian in ngai tuana ati thui vong ani tuna aron post si uluk ta khan an chhirla hei hian in engem Mizoram din mun ba han soi chiang em ai mi then khat antinan Frederick ate po nia mi sang rong bol tulang sar kan ti te khatiang khan an thei tokin thalai tam zok te adik zok pathian lampanga khonga in kai hruai te ang an hmu lo te hmu tir tumin in ka hruai te ang ti khan ma an la ve mek zel ani chu an fakom viau ani amaro chu thalai tam zok hian zep thu cheng lowa huau kan ti te heting ang chi hlim hlop bol na kan tiang chi hi kan bor tam zok zel ani
chu tiang ani wang chuan hei fedriga kan ti te pawh ani he ta rong bol na hun an ti te fak ho na zai ho na han na yang chi a te pawh thalai huau lampanga an buk lui ai khan an tam viau ngai lo ani chu tiang te ani wang chuanin tuna kan din hun mek hi alang chiang ani ti kha zep thu cheng lawa mi pa ngai chin chuan kan hriat vek arino mani chu tiang te ani wang chuan mizo nam kal zel tur te mizoram chhung bik takin kan ram nei chhun te kan ta liao ani chu wangin hei lo ram kan nei lo ani chu tiang te ani wang chuan kan ram nei chhun kan hmangaya keni mizo nam tlem te te pawh hi ril ru nei tak dik tak sia nun kan hman chho lo chuan reilo te hian mizo nam hi aral thei ani ti te pawh hi kan hre da poimo thalai te abi takin nula le tlangwal tam zawk te na kan buaipui hi buaipui lo dewang in siam thang ti kha kanin ngen lom ani chu tianga kanin siam that vat lowa kan du dan mo anuam kan ti zong apianga kan bor hu ta kan ta so reng ani chuanin reilo te nam dang kan ti te hian min nui zat dor ani ti hi thil lang chiang sa reng ani chon tuna kan hmulai hi kan lo hmu vek to kan lo hriat vek to kharin ama mei te nula ani hi social media man dik lo wang khan kan ti don nge ni vai pa ne ti khan IG ate po hanaron ti leak out khan e ron viral vak khan e khating ani wang khan mei te nam chan tu pol then khat khan ti hian silai nen an zila han tin rup moi ne chon akut le akeya ti hian an phur chil rup moi ne ya an soi soviau ni om takani hei hi mi zo thalai tam zawk hian abik takin kan mamo ani ti hi tun huna hian awan chiang em he tiang hian in mizo nula then khat te hei mizo mei che then khat te han ri krapin han zilve nak zel sela zir tir na te han pe ve ngat zel sela tuna kan buina tam tak te le nam dang nol puina mizo min mu sit na min nui so na tam tak hi re nge do na ni ti kha chiang renga ni engpo ni se chor wal pon ani mizo thalai zong Aizawl Khawpui chhunga mi chang ni lo entinan mizoram chhunga mi thingtlang hun kil khor berami te pawh nia kanin somna le kanin ngen du na chu hei tuna kan huang chi te he tiang mai pialama enge i dam doi kan ti te rui hlo kan ti te khatiang thleng khan ani soi sen ani lawa thalo lampang chi zong ma kan son chak lu tuk te hi i vei thara tiang u ti kha kanin ngen lom du chu tiang ani lawa tu te mo vei tur tu te mo ti fel tura kan dai thlatani chuan khan kan ram hi an chan zo bik to lawani ti kha alang chiang reng to mai sia kan zawai kan tran howa kan ram tlu chemek mizo thalai te boral mek kanin kei chua mo kanin au chua te thu dik thu tak kanin zirtir tam te hi poimo ani ti kha alang tial chu wangin thei top chhuat tlang turin kanin som mol ani